Tun tum kan story ngaihthlak tur hi thawnthu tawi short story a ni dawn a, a story hming hi Favang tih niin ziaktu hi Bibate-i Pachuau ngaithla ngu aw. Tiang rengai nun te chuan engtin nge kan chhungkua kan din chhuah ve thei ang le? Fa heti zat kan nei tawh chung pawha i la insiam tha thei lo hi a mak ka ti em mai. Tikhan mu la, rawn tho chhuak suang che. I zun chhuak emaw, i inthiar chhuak te nih loh chuan thawm pawh chhuah hlek suang che, tiin ka nu chuan ka pa chu a zilh hlak hlak a. Ka pa rum chuah chuah reng chu a hnungah a ben sak leh thlawrh thin. Thawk zin hmel fe hian a thaw chhuak leh hawlh zel bawk a. Ka pa chu a mu hnar bawrh bawrh a, a chhungkaw dinin harsatna kan tawh te chu hrehawm pawhin a lang lo. Zu a in nasat avangin a taksa a puam tul tawh a, a tlangval laia taksa inphut mawi tak pawh a zu in avangin a sikhaw zo vek tawh. Tunah chuan a tlangval laia a sawisel thin te ang bawkin a dulin hma a hruai ve tawh a. Vawiin zat nge a pumna vang hian damdawiin kan kal pawh hi ka hre zo zai tawh lo. Ka la naupang hle na chungin damdawiin chu kan in ang hialin ka nel tawh a, a chhunga hnathawk te ngei pawhin ka hmingin min ko nalh nalh thei tawh bawk a. Chuta chang ringawt pawh chuan damdawiin kan pan zin zia a hriat theihin ka ring. Room kawngka bula ka lo ding reng chu min hmuhin ka nu chuan, Bawia, i naute va ko la, chawi ei ang u. I pa hi chu a la mutui ri nih hi, tiin ka naute ko tur chuan min tir a. Chaw ei dawna koh zel an ngai a, a ninawm, an ril cham lo a ni mai alawm, tih leh ka TV enna lam chu ka pan ta daih a. Ka nuin ka hming puma min kohna pawh chu hre chiang hle mah ila, luhlul zetin ka hre lo der lui tlat thung a. Nau hmeichhia pahnih harh zet zet mai ka nei a, a mipa ber inah ka awm laiin an ni chu nilengin an leng thin a, naupang te ni chungin school tlan bo te an ching a, tlai khawthim dawnah an rawn haw chang la tam. Ka nu in a hona engah mah an ngai lo va, keimah zawk hian ka hau tap zing hle zawk a. Mahse, chutia ka ti chah chang chuan ka nu hian a rukin min hau leh thin a. Chutia amah an zah loh vanga ka hauhna avanga kei min hauh leh daih thin avang chuan ka tih tauh khum leh nge nge thin. A thu min hrilh zawm loh luih chang lah ka ngah. TV ena ka chhut luih tak tlatah chuan amah zawk chu ka naute ko tur chuan a chhuak ta a. A chhuah dawnah ka pa lo ngaihven tura min tih pawh chuan Aih, ti ngatin ka chhang. Kawngka biang vuanin min en vang vang tih pawh ka hria. Mahse, ka hre lo der tlat a. Thawk la hawk chunga min chhuahsan hnu pawh chuan ka awm dan ka sawhsawn chuang lo. TV pawh en chuang lo chuan ngawi rengin ka hma lam chu ka en ngar a. Ka pa pawh chu ngaihven tumna ka nei lo. A duh a, a rui alawm. Duh leh inngaihtuah ve ang hmiang tih rilru ka pu a. Kei, engmah pawh in ve lo ina ka buaipuina chhan tur ka hre lo. Chu mai bakah buaipui dan tur ka hre lo hrim hrim bawk a. Ka nu chhuah hnu feah ka pa chu room atangin bu lawp lawp chung hian a rawn chhuak a. Marem tiin ka nu hming chu a lam pah bul bul bawk. A awmdan chu hrethiam lo zet hian ka en reng a, amah aiin ka te daih a. Mahse kei chu inring tawk takin ka tlan zar zar thei a, ani ve chu vawikhat pen pawh a thiam lo niin ka hria. A bula vawn tur remchang awm ang ang chu vuanin min rawn pan a, amah lian bawk nen a lan dan chuan ka thauah min man tlat a, a mitmeng sen rumin a min en te chuan chah mai ka inpeih at tawh. Sitting room lam a rawn pan chuan ip ru teuh chung leh intihuai chungin ka pa chu ka en lui tlat a. Mahse a rinchhan ber, a chair vawn lai a tluk thuai takah chuan amah pawh chu a tlu ta tawp mai a, nasa takin ka phu. Chutah le, chap pur chung chuan ka nu zawng turin chak zet chuan kan in chu ka tlan chhuah san a, ka naute zawng tura min tih khan lo zawng hle hle ila, pa deuhin ka chap loh tur tiin ka chap uar sauh va, thui fe ka tlan hnuah ka nute ka hmuh phei chuan chap uar tak ka ni tawh. Ka nui min hmuh rual chuan ka naute pawh ngaihsak tawh lovin tlan meuhin min rawn pan a, ka hma rawn thu hniamin ka chah chhan min zawt nghal vat. Mahse, ka chah nasat lutuk vangin ka tawng tha thei lo thung a. I, i, i tih bak engmah ka sawi thei lo. I pa sual leh tawh ni maw? Zawi taka tih leh pawh chuan zawhna min zawt emaw tiin I, i, a pa, i ka ti zel a, ka tawng tha thei lo chu hrehawm ka ti bawk nen hapui lang meuhin ka chap chhuak leh ta ringawt. Ka nu chuan. Mipa chu khawlaiah an ṭap ngai lo. Saw, i naute sawn, a u chu a van pa lo an tih chei duh em ni? min ti a, insu tlap hlap chungin ka lu chu ka thing a. Anih chuan ṭap tawh suh le, hei min an en ṭhup che nia a tih chuan ṭah tawp mai chu ka tum a. Mahse, ka hnungah hian min rawn dam zel a ka hriat vangin ka ṭap tawp thei lo va, ka nu in ṭap tawh lo tura min tih leh chuan a a theih ka ti thei ṭawk a. Chhuak em em a kei ka chah laiin ka nu erawhin min nuih tawh thung a. Nui reng chungin a kawr ban chuan ka mittui chu min hruk sak a, ka naute pahnih chu a kutin kan bula rawn kal tur chuan a hui nghal a, ka mittui lo tla leh tur chu ka kawr hma chuan ka hru ve ta nghal zel. Ka hawi chhuah chuan ka naute pahnihin mak ti fe a min en chu ka hmu hmasa ber a, a hnuah kan venga miten kawngka leh tukverh atanga min rawn enna pawh chu ka hmu leh a, an awmna hmun atang chuan ka chah chhan min rawn zawt liam liam bawk a, ka nuin inah amah chauhin kan dah a, a lo hlau a nih dawn hi a ti lang lang chu naupang te mah ni ila ka zak ru leh tawh khawp mai. Ka nu chuan, Inah let vat ang u lem, inkhawm zan a ni si a, kan tlai ange, tiin keini unau chu min kalsawn pui nghal a. Nghet zetin ka nu kutah chuan ka vuan a, ka kut lehlamin ka nau ka kai bawk a. Ka nuin min kai chungin kan naute ber a pawm bawk a. Ka nu pawnfen fual fen vang chuan vawi eng emaw zat chu ka ke ka chhep sual nghe nghe. In kan va thlen chuan ka pa chu a awm ngai a lo la awm rengin ka nu hming pawh chu a lo la lam bul bul. Ka nu in min rawn en chuan inthlahrung zetin ka hlau a ka ti zawi sap a. Engmah sawi lovin ka pa chu tuiin a hmaiah chuan a theh that that a, ka pa pawh a harh har lo, mahse a harh fim tihna a ni lo bawk. Ka nu chuan min hau lo va, thinrim awm pawhin a lang chuang lo. A ngawi ngalh a, a ngaihtuahna awm hriat tuma ka thlek vang vang pawhin a ngaihtuah tur awm pawh chu ka hre thei chuang lo. Ngawi reng hian ka pa chu tun thawh tumin theih pa tawp a chhuah a, mahse ka pa nen an inlen hleih em vang chuan a tung tho thei mai bik lo va. Zoremsang, Lalawmsang, lo kal ru a nu pui ang u tiin ka naute pahnih bathroom a an insil lai chu ka va ko a, bathroom atangin kan kut a la phuan vek an rawn tih chuan bathroom lam chu pan vatin bathroom kawngkhar chu ka theih tawp a na chuan ka hawng thuai a. Lo kal ru ka tih chu ka ti vin vak a, ka nu in i naute kha vin suh a rawn tih chuan ka thin an ti rim zual. Zawi tak siin in rawn chhuah loh chuan tui vawtin zanah ka lei ang che u tiin ka vau ta kha kha. Min hlau bawk aniang a rawn chhuak zal zal a, tichuan kan unau chuan thei leh thei loin ka nu chu kan pui a, tun thawh mai pawh a harsat em vangin sitting room thuthlengah chuan kan mut ta ringawt a. Ka naute pahnih chu ka nuin a insilpui chhungin keiin chu ei ka lo siam a, fian pangaia chawkhawrh ka nih vangin ka khawrh bu nasa khawp mai a. Ka nuin min hauh ka hlauh vangin chhuata ka chaw tih tlak chu ngawi ringa chharin chaw belah bawk chuan ka dah lut leh malh malh a. Mahse, pawi ta ber chu ka nuin min hmu hman tlat a tin ni. Nga ti nge khatei tih a rawn tih chuan ka ti buah a, ka ti mai a. Chhuatah a tlak tawh te chuan chhar tawh tur a ni ngai lo, bal a kai tawh ang. Kha, chaw belah i dah leh nghal a, kan ei tur vek tho asin a tih leh chuan a bal hman lo ang ka la ti leh ṭal. Ka lama rawn pan chuan chaw bel chu ka thlah zal zal a, min hau ngei dawn a nih hi ti rilruin ka lo en ngar a, mahse min hau lo chuan aw dam zet hian lo kal hnai teh a ti ta a. Chaw bela ka chawmal dah luh chu suak chhuakin hei hi en teh le tiin ka hmaah a rawn dah a, chawmal bal bik deuh lo awm chu chhuat a tla ka chhar let kha an ni tih kei pawn ka hai bik lo. I hmu tiraw? a tih chuan lu ka bu nghat a. Hei hi kan nun a nih hi tia min hrilhin tiang hian buhfai fai tak te bulah kan awm thin a, mahse eng emaw vangin kan rawng kan ti bal a, intihfai tumin theihtawp kan chhuah a, mahse kan rawng chu a inthlak thei tawh chuang lo. A awmzei hria em? min rawn en a. Chhanna ka pek hma hmain, Nun uluk a tul tihna a nia, nang chuan zui in ve tur a ni lo a, ruihhlo lam reng reng i ti ve tur a ni lo, i nun rawng var fai tak kha a lo bal ve mai ang a ti zui leh. A thusawi chu ka hrethiam pha lo va, mak ti takin fiahna chawmal chu ka en reng ringawt a. Zu in ta ila, chawmal bal angin ka awm dawn tihna mi? tia ka nu chu ka en chhoh ha chuan min rawn enin a nui ri hak a. Chawmal ka ni si lova ka tih leh hram chuan ka nu chuan ka dar a rawn khawih a. Bawia leh tih chauh a sawi a, za em em a nuiin, Chawmal i ni ka ti hleinem, tehkhinna chauh a nih kha a ti ta a. Mahse, eng nge tehkhinna awmzia chu ka la hre ta lo fo a, ka nu nui zat em vang chuan ka nui a ve heu ringawt a. Ka naute pahnih an inthlak zawh takah chuan chaw kan ei ta hlawm a, chaw bel bulah ka nu nen kan thu a, ka naute pahnih kan sir ve ve ah an thu a, ka nu bawkin min zilh leh ta. Vawiin te khan ka thusawi awi lang chuan i chap lo tur hi nia tiin bul a rawn ṭan a, ka chhang chiah Lawmsangi chuan, Au Bawia chu ka chap ve ngai lo i ti sia, keini ai i chap ring daih zawk a rawn ti zui leh nghal. I tawng leh chuan chaw ka pe tawh lovang che ka tih chuan a nu awm tho a la ti cheu va, ka nu chu ka melh nghal khui khui. Kan te ber Zoremi chuan Au bawih, a pa angin zu in ve miah suh a rawn tih chuan ka en nghal vat. Mahse a ni chuan min ngaihsak lem lovin a chaw chu a bar puk puk a, ka chhanna pawh chu a phut letin ka hre chuang lo. Tumah kan tawng zui tawh lo va, ka nu ngei pawhin min hau chhunzawm lo. Ka pa zu rui tawng leh kan kawmthlanga vawkpui inhiat thawm bak chu hriat tur awm meuh lo va, ka bula thu ka nau chuan min rawn nghawk zauh a, melh khawi pah a, Eng nge? ka tih hmuk chuan a thleng chu a kawk ta va va a, chaw a duh tih ka hrethiam mai. Sawi ve mai ta che, ka tih chuan ka tawng leh chuan chaw min pek i phal si hleinem a ti ve khauh a, a tawng thei bawk a ka khawrh nghek kha. Zan inkhawm a nih vangin ka nuin ei hmanhmawh turin min ti a, kan ei kham rualin kan eina kan sil theuh va, ka naute hmeichhia an ni bawk nen an insiam rei leh dawn avangin hmun ka phiat leh a, kan hmun phiah lian zet chu Keia kut te tak te chuan ka hum leng meuh lo va, duh ang pawhin ka phiat fai thei lo. Tlaia ka chawmal tih tlak te chu a bet tawh bawk nen. Ninawm tih leh hmun phiah chu thehsawn ka rual a, ka kut bawk chuan ka kher leh ta neuh neuh va. Ka nu in, Bawia, Va insiam ve tawh rawh a tih chuan ka kut chu silin insiam tur chuan room ah ka lut a, ka naute pahnih pawh an leng nasa tih a hriat leh tawh miah loh. Ka naute an nih vang nge hmeichhe dangte ai hian ka hmu tha daih thin, an fel chang chuan. Zan kan inkhawm a, ka nu bulah kan unau chuan kan thu ve thap a, ka nu awm dan apiang kan en tawn a, a lam leh kan lam ve a, ding chunga a insawi leh kan insawi ve mai a. Kuta ben leh kan beng a, a tih ang apiang a kan tih khan kan unau pawh kan bengchheng lo nge nge. Ka pa thianpa chu thusawitu dinnaah chuan dingin thu rawn sawi a, ka nu bulah chuan, Nu, khi khi a pa thianpa tiraw? ka ti ru sar sar a. Ka nu buk nghut takah chuan, Tinge a pa hi a din ve ngai lo a? ka tih zawm leh a, mahse ka nu chuan, Bana aw, Tawng tawh suh le tiin min thu that tir ta daih a, ka nau Lawmsangi pawhin intifel zet hian a hmui bulah a kut chu a lo dah ve ngei a, ani pawh hian nakinah a darthlalang pai ruk a phawrh leh tep tawh ang. Zoremi a muthilh avangin ka nuin a puah a, ka nu bag lianpui chu ka kut lehlamah kengin lehlamah Lawmsangi ka kai a, ka nute hnungah chuan kan kal ve hnak hnak a. Inkhawm bang kan haw rualpui te chuan kan fel thu hlir min hrilh hlawm a, kan biangah min piai tawk lah bo lo. Min piai nat deuh changin, Nu, kan ti leh hmak thin a, min lawm a min piaitute chu ka melh rum thin khawp mai. Hmeichhe piai leh nghal chu ka duh ngai miah lo bawk. Ina kan haw chuan ka pa pawh chu ei dawhkan a lo kil ve tawh a, ka nu in a hmuh rual chuan Zoremi pawh dah thla lovin a va pan nghal a, chawhmeh te chhuan rum sakin a thingpui in tur chu a thlit sak nghal zat a. Ka nu bag chu an room ah dahin ka tlan chhuak leh nghal a, inthlak pawh inthlak lovin ka pa hma zawnah chair chu pawt chhuakin chair ah chuan ka ding ta at a. Pa, chawmal bal ni tawh suh ka tih rual chuan ka nu in Malsawm a rawn ti zui nghal. Va inthlak la, i nau nen lehkha va zir rawh u tiin ka dinna atanga chhuk turin min ti zui a, mahse ka chhuk duh mai bik lo. I thianpa pawhin putar ho thusawihnah thu sawi a, mahse tinge pa, i sawi ve ngai lo a ka ti leh a, ka nu in ka zawhna min chhan lo vanga ka pa hnena zawt hi ka ni a. Min chhan ve ngei ka ring bawk. Ka nu bawk chuan, Malsawm, nakinah ka tih kha tiin ka dinna atanga chhuk turin min hrilh zui leh a, mahse ka duh chuang lo. Pa, mi fel te thusawina tur alawm ti chauhin min chhang a, tawng tum tawh lo tih hriat zet chuan chaw chu ei zui a, na deuhin chhuatah chuan ka tum thla a, chair pawh chu ka nawr sawn ri bur bawk, ka nu in min hauh zuina pawh chu ka ngaihven tawh lem lo. Lawmsangi nen chuan lehkha kan zir dun a, amah ai ka pawl a sang zawk a, ka rilru pawh a chak zawk bawk a, a thiam loh te chu min zawtin ka thiam ang tawkin ka hrilhfiah nasa thin hle. Thawhṭan nia test tur an neih bik avangin an test tur chhiar kawp chu ka zirpui ve a, thiam tak ka la nih bik loh vangin number chhut chhuah chu har ka ti hle a, ka beidawn tawpah ka nu ka pun leh ta nge nge. Kan bulah chuan ka pa pawh phone khawihin a thu ve reng a, mahse ka pa hi thiam loh ka nei emaw, harsatna ka nei emaw pawhin ka pan hmasa ngai miah lo. A chhan pawh min vuak a tum zel vang a nia, ka nu chauh hi ka be buai thin a, school a ka thiante pawh hian mama boy min ti hial thin, mahse chu hming chu ka intih theih khum em em thung. Chawlhni zing karah ka nu eirawng bawh hlanin ka nau chu lehkha ka zirpui leh a, Kei chu ka thiam vek tawh bik vangin ka inti thei hle a, i thiam vat loh chuan tlaiah aa pute i nei leng ve lo anga, motor kawng kan siamnaah pawh ka hruai ve lo ang che tiin ka sawi thaih a, kan leng khat bawk a, kan lenna kal ve chu a chakin a chhiaring tha loh loh khawp mai. Ka thiam tawh a tih chuan ka zawt leh nghal a, ka thiam tawh ti sia muang chet chawta a sawi chuan kan tap chhak atiang chu lahin I sawi zawh loh chuan ka vuah ang che, ka ti ta a, mahse ka nu chuan min rawn hau rang khawp mai. A pa pawhin tiang hian a ti ziah tiin ka hnial ve zat. A ni leh khatia tih che khan engtin ngei awm thin min tih chuan ka tap thin tiin ka nu chu ka chhang a. I tah chuan enge lo thleng a tih leh chuan chhan mai ngaihna ka hre lo va, nangman min thlem thin tiin ka chhang leh a. A awmzia chu, tiang vang khan i thiam phah lo a, chutiang chiah chuan i nau pawh khan a thiam phah dawn lo a, a tap ve mai ang a, i pa tiang khan ti ve lo la, i nau chu a thiam loh kha tha deuhin hrilh zawk rawh, a ti duah. A nih chuan tinge a pa khan tiang nen min zirtir si, ka ti leh chal. Midang laka i tih ve loh tur te a zirtir duh vang che in tia min hrilh chuan ka tiang chu ka dah thla zal zal a, ka nau hnenah chuan Va zir leh rawh, full stop lo deuha i sawi theih hunah ka zawt ang che ka ti ta zawk a. Tha deuh chuan a zir ve leh mai a, a zir chhungin ka nu alu velna kawr te chu ka lo paih fel thung a. Zoremi phak chualin a rawn tho chhuak a, bathroom a a zun zawh rual chuan a ulawm sang i tih dan zirin lehkhabu neih ang ang a chhawp darh ve nuai a. Bui luk chung chuan eng emaw a ziak a, ani hi kan te ber a ni a, nursery zir ve mek a, a u ten lehkha kan zir loh chuan zir a tum ngai pawn ka hre chuang lo. Lehkha an zir rei em vangin kan len lo phah a, mahse pawi ka ti lem lo. Thian chu ka ngaina, mahse min ngaina ve lo va, ka nu bula awm nuam ka tih phah ta zawk. Ka pa rawn thawh chuan ka nuin chu ei siam turin min ti nghal a, ka pa tih loh chuan kan chu eina tur kan buaipui vek a, a mu rei ber engmah a ti lo chu ka lungawi lo a. Pa, chaw rawn suak rawh ka ti ta nghat a, ka pa hrilhhai hmel chu ka vawikhat hmuh ve na. Chaw ka suak thiam hleinem a tih chuan I suak thiam lo a maw? I van pa lo. Ka fian ken lai chu lek kang hluaiin ka meng phawk hle. Ka pa hian chaw sawh a thiam loh ka ring ngai lo, keiin a awl ka ti em em si a. Ka pa chuan ka awmna lam rawn panin Chaw chu an khawrh thin, an suak ngai lo a rawn ti sup a. Ka kuta chaw kan khawrhna chu a rawn ban zui zat. Awm awl mai tum lovin intifel zet chuan ka nu chawhmeh suah sa chu dawhkanah ka dah kai ve zel a, ka naute pahnih pawn fian leh chi te semin anmahni tawkah an buai ve viau a. Chumi ni chuan kan vaiin kan inkhawm vek a, ka pa pawh chawlhni kawr nen chuan a ding ngil zat thei bawk a, chair rinchhanin a kal bu lawp lawp miah lo. Kal dawna kawngka kalh lai chuan. Pa, tinge a hma khan ka li van harsat, mahse chawlhni kawr i ha a, i harsat tawh miah si lo a ka tih chuan kan vaiin ka pa chu kan en thup. A tlai tawh emai ka lang u tih leh Zorami rawn pawm chu a rual a, min kalsan ta daih. Nu, apa khan ka tawng a hre thei lo ami ka tih chuan ka nu chuan a hre lo pawh a ni maithei tiin min chhang a. Lawmsangi nen chuan mak ti takin, A beng a dik lo a ni maw? tiin kan phun ve nuah nuah a. Biakin kan thlen chuan ka nu leh pa te chuan naupang Sunday school thleng min thlah a, biakin a awm dan tur ka nun min hrilh lai te chuan ka pa ringawt chu ka en a, awm dan tha pawh min hrilh ve lo va, a meizial zuk bak chu ngaihsak nei hmel pawh a pu lo, keimahni lam pawh a rawn hawi ve miah lo bawk a. Lawmsangin, Nu, apa hian tinge tiang saw a ken ve miah lo a tiin kan phei a pa pakhat chu a kawk a. Chu pa chuan kawr chung dum leh kekawr dum a ha a, pheikhawk dum bawk a bun leh bawk a. Lawmsangin ka pa in a ken ve lo a tih chu bag ipte pui anga an ah thin hi ni a. Kan hmuh theih chin in an la ah zel vangin ka pa in a ak ve lo chu mak a ti nih ka ring. Iron Man a ang e, mahse Iron Man chu a lu kawlh lo ka tih chuan ka nu chuan Shh, tawng rin loh tur tiin min hau leh a. Lut tura min tih hnu chuan ka naute chu ka luhpui a, beginner ve ve an la ni a, Zorami a kum hnihna ni tawh a, Lawmsangi chu a kum thumna ni ve tawh thung. Keipawh primary kum thum ka awm ve na ni chiah bawk a. Chandar a rik chuan kan hma a thu, ka pa thiante zinga pakhat hi chawlhni dang ang bawkin a ding leh hmasa ber a, chantute a ko chhuak a, hla te a thlang a, ban hla thlengin thu a nei ka ti hle a, ka pa awmna atan ka awt ru ve em em thung a. Mi ka ngaihsan deuh chuan ka pa hi ka ngaihsan te ang hian awm ve se ka ti thin a, ka mi ngaihsan te hmelah hian ka pa hmel ka dah lui tlat zel. School a kan zirtirtute pawhin kan len huna kan nih tur min zawh chang hian Sunday school a thu ber nih ka ti thin a, nih ka la tum reng bawk. Thu kan zir chuan kan zirtirtu nu chuan chhung inkhawm nei thin zawng ban phar ru a ti a, eng nge chhung inkhawm awmzia chu ka hre lo va, ka bula thu ban phar pa hnenah chuan eng nge chhung inkhawm chu tiin ka zawt thuai a. Kan chhungkuahin kan inkhawm thin tihna chhung inkhawm a tih takah chuan sang zetin ka ban chu ka phar ve ta nghal a, kan zirtirtu nu chuan min en rang khawp mai. Malsawm, chhung inkhawm in nei thin tak tak maw? a tih chuan Yes miss ka ti var a, ka inti thei bawk a. Ka ha hmai bal pawh a lang chiang viau ang a. Ka naute thu zir zovin kan nawmna lam an rawn pan chuan kan zirtirtu nu chuan a lo hau a, kei pawhin thu kan la zir hi tiin ka lo hau ve bawk a. Mahse, Lawmsangin ring zet a, Zoremi an kawm ve duh lo a rawn tih chuan tuin tih leh an bula kal ka rual a. Kan zirtirtu nu chuan ka banah rawn manin, Zir zo phawt ila i kal leh dawn nia rawn tiin thutna ngaiah chuan let turin min ti a. Mahse, Lawmsangi leh Zoremi ka hma lawka ding te chu kan zirtirtu nu ai chuan ka ngai pawimawh fe zawk. Kan zirtirtu nu bulah chuan, Ka naute bulah ka kal duh tiin ka hrilh a, min vawnna chu phelh ka tum ngar ngar bawk. Chutia ka tal tak ngar ngar ah chuan, Va kal rawh, naupang sual awm dan tiin ka kut chu a paih dawr a. Ka nau kawm duh lo tute ai chuan ka fel daih zawk. Ka mawnga lehkhabua min rawn hlapna pawh chu ka hre lo der hmak. Ka naute bul ka thlen chuan, Tu in nge kawm duh lo che u? ka ti nghal a. Lawmsangi chuan an hma mite kawpah chuan, Sawmi te sawn, keimah chu min kawm duh a, mahse Zoremi an kawm ve duh lo a, a ti zat zat. Zoremi pawh mi hriat hlau zet chuan a insut ve feih feih bawk. Lawmsangi kawhna lam pan chuan ka va phei a, hmeichhe naupang pathum an ni. Zoremi an kawm duh lo thu an sawi nghal zar zar a, an bul ka thlen chuan, In lo kawm duh lo leh nih chuan ka vel ang che u, in hria em? Tia vauin ka kalsan leh nghal a. Ka nu in, Naupang sual chuan mi an kawm duh lo thin a, ti ve miah loh tur a tih ka hriat ve reng avangin ka naute kawm duh lo tute ka hauh vang chuan ka inti thei ve em em. Inkhawm banah chuan ka nu leh pa te chuan pawna thutna chuan min lo nghak a, kan unau a kan inzui phei chu ka nu hian anmahni kan hmuh loh hlau ni awm fahran hian a kut a rawn vai a, an bul kan thlen chuan ka pan Thu in awi em? tia kei min zawh chuan, A nu thu kan awi, i thu awi tur i sawi ve si lo a, ka ti heu mai a. Ka nu in ka pa melh ralh chu ka hmu reng a, mahse eng nge an rilru tur ka hrethiam lo. Ka pa chuan engmah sawi tawh lovin Zoremi a pawm leh a, ka nu kut dinglam leh vei lamah Lawmsangi leh keiin kan vuan ve chai bawk a. Mi ho chuan min en duhin min fak leh liam liam a, kan inkhawm vanga fak kan hlawh bik chu ka hrethiam der lo. Midang pawh an inkhawm a, an fak ve ngai chuang si lo va. Kan inkhawm ziah a, min fak an bang chuang lo. Kan unau chuan min fakna chu dawnsawn nuam kan ti a, intithei takin ka nu kut chu uar takin kan thing dun zel a. Chawhnu lamah chuan ka pa inkhawm ve tawh lo a, ka nu leh keini unau te chu inkhawm lehin kan chhuak leh ta dial a. Thui fe kan kal hnuah Zoremi chuan, Nu, tinge a pa kha a inkhawm dawn lo? a ti khauh va. Ka nu chuan amah pawh en chuang lo chuan, Inkhawm turin insawm ve lo a, a ti liam puat a. Lawmsangin, Au bawih, a pa zuk sawm lei la, tia min sawm chuan, Ka li la, ka lo ti mai a, mahse ka nu erawh chuan a rem ti lo thung. Ni dangah pawh ka pa hi a inkhawm ngai lo va, ngaiah kan lo neih mai a, mahse ka nuin ka pa inkhawm loh chuna sawiah khan kan sawm ve loh vang a tih vangin kan sawm chuan a rawn inkhawm ve mai turah ka ngai a. Lo han kal ru, Lawmsangi nen kan zuk sawm ange, ka ti leh a. Chuti chung pawh chuan ka nu chuan a phal tlat lo va. Tinge a pa inkhawm i phal ve loh, kan sawm dawn tho tho tiin kan unau chuan kan tangkawh ve tlat a. Kan unau chuan ka nu phal lo chung ka pa sawm turin kan let leh a. Au bawih, a pa hi a sual i ti em? Min rawn en chho ha a. Sual i tia mi? ka tih chuan ka tih pawh ka hre lo, mahse ina awm hian a nuam lo ka ti, a ti teh daih. Ka innuam ka tih tehlul nen ka nauin ka pa awma nuam lo a ti chu ka hrethiam lo khawp mai. Ka nu in kan hnung lam atang chuan, In kal muang em mai kan tlai ange, i pa chu zuk sawm vek ang u tiin min rawn kal pel a. Hmanhmawh zet chuan a hnungah chuan kan tlan dat dat a. Inkhawm kal tur kan tawh te ho chuan kan let leh chhan min zawt liam liam a, ka nau chuan, A pa kan theihnghilh tiin a lo chhawn ve zel bawk a. In kan thlen chuan chhung lamah a lo inkal a, kan unau chuan kawngka chu bengin inchhunga awm kan pa chu kan au vak a. Rei feia ka pa chuan a rawn hawng ta a, ka naute chuan an hrethiam em ka hre lo, mahse kei leh ka nu chuan a rui leh tawh tih chiang takin kan hre thei a. Ka nauin, A pa, inkhawm ang a tih chuan kei chuan zu a rui vangin rui chunga biakina a kal tur chu a tih chiin ka hre lo va. Mahse, tiin ka nu chu ka han en a, a mit a mittui tling chu ka hmu chiang em em a. Min rawn en a, a mit a khap rual chuan a mittui chu a biangah a rawn luang thla zui nghal zat. Zoremin, A nu ti nge? a lo tih chuan, Zorem, a nu kha inpawm tir suh, ka lo ti ve a. Rang zet chuan chhukin min kuah ta chaih a. Ka nu chuan ka pa bulah chuan, Inbe lawk ang hmiang tiin inchhungah a lut a, ka pa pawh chuan a zui ve nghal a, an room lam chu an pan a, kan unau pawh pawn a ding ve reng lovin inchhungah kan lut hlawm a, kawngkhar ka kalh thlap a, sitting room ah chuan kan thu ngawi ve ta ran a. Rei fe kan thut hnu chuan ka nu aw vin kan hria a, ka nu meuhin aw ka vin a hmang chu kan hrilh haiin kan hawi phawk hru a, an room lamah kan unau chuan kan tlan phei nghal a, an room kawngkhar chu kan beng dat dat a, an rawn hawn mai loh vang chuan nu kan ti leh ngawt thin. Thawm a reh leh vang vang a, kawngkhar kalhna a ri khep rual chuan rang zetin ka nam hawng nghal a, ka nu chuan kei chu min en vang vangin. Buaia pawh hi ka hruai ang, a ti khur dar dar a. Ka biangah a kut vawt thler chuan rawn chulin min nuih sei a, mahse a nuih a zat loh zia chu tu pawhin kan hmu thiam vek ang. Ka nu chuan a thawmhnaw bawm chu a hawng a, almirah a a thawmhnaw chu a khung ta malh malh. Keini unau chuan ka nu chu enin, Nu, khawngaih kal dawn, tiin ka nu chu room zim teah chuan kan zui kawi ve zel a. Mahse min chhang lo va, min ngaihsak hek lo. A mittui tla chu hruhin a insut leh hraih thin a. Ka nu ṭah chhan chu ka pa niin ka ring. Room aṭanga chhuakin choka hmun phiah chu ka va la a. Ka pa khuma a thu lai chu a na thei ang berin ka vaw ta pawp. Malsawm, tia ka nuin min rawn hauh chuan ka ngaihsak lo va, ka pa chu ka vaw leh. Tinge a nui tih ṭah? ka ti ta tuar a. Ka pa chuan min rawn enin ka nu chu a en leh a, ka naute en leh zel a. Ka naute velh chah a tum ve nia ka hriat vang chuan ka naute chu ka din hliah vat a. Ka kut tawn tawn chuan ka phar chhuak bawk a. Inkhawm turin kan sawm ve em em che a, nang chuan a nui lo vel a. Tinge a nui velh reng? A nuin enge tihsual a neih? Nangma lawm sual chu zui ina i mu reng a, i duh duh hunah a nui hau leh a. Kan thleng pawh i vawm bo teuh tawh, kan thutthleng pawh i ti tlu vek bawk a, Lal a pai sual ber tiin ka hau ve tan tan a. Ka pa rawn tho chhuakin min rawn pan chuan ka nu chu kan hma a rawn ding a. An ni hi chu i khawih ka phal lo a ti chang fak a. Ka pan ka nu melh ngut lai chuan ka nu bulah dingin ka pa chu hmun phiah ken lai chuan ka theih pa tawp a nain ka vaw leh. Malsawm zual tih leh ka hmun phiah ken lai chu ka pa chuan min rawn chhuhsak a rual a. Ka nu chuan kei chu rang zeta a hnunga min awm tir lehin ka pa awmah chuan a nam a. Tuna a chezia te kha i hmu em? Kan fate hian keimahni tang hian awmdan an zir tih hi i hrethiam tawh em? Thawk la hawlhin, Tun hnaia ka chunga i chet dan an zir lo, an tet te atanga an kianga cheng te awmdan a nih an zir tawh ni. A hun lai khan an la naupang a, an hrethiam lo tur a i ngai a, mahse enteh, Bawia'n a thinrim a hriak thlak dan te kha, midang a hauh dan te hi, nangmah atangin a sin a zir. Kei chu hmeichhia ka ni a, ka tih ang zawng zawng a tih theih loh vangin a mipat pui ngei a pa lawm a rawn entawn ni. Kum naupang te ni siin ka zilhna ngaih pawimawh loh chang a nei ṭan a, min hnial chang pawh a ngah tawh sin. Thu ṭha hrilh ve rawh, hauin zilh ve la ka tih pawhin i naihawm chhunah i ruih khum reng a, i chat thlak lo leh remchang apiangah phun naih zawng a, I zing tho bak i harh fim ngai si lo. A sawi hnem bawk aniang thawk chu a la leh hawk a. A hma pawhin ka sawi tawh kha, nun hi a ngai rengin a kal thei lo. Ngai reng angin lang mah ila, hmasawnna kan nei teuh a, kan fa naupang ber pawhin school hial a rah kai ve tawh hi. Harh fima khawvel i hmachhawn khat em avangin kalphung dang a awm lo niin i ngai a nih kha. Tun tum chu min dang lo la, ni lo, Min dang thei lo vang, Bawia pawh hi ka hruai bawk ang. Rawn hmui duh nih pawhin harh fim ngeiin rawn hmu tawh thin ang che, tiin a thawmhnaw bawm chu a khar a. Keini ho chu min rawn en a, In room ah in thawmhnaw la ve ang u le, a ti zang vah. Kan unau chuan kan inzui chhuak a, ka nu rawn chhuak ve tur ka pain a kut a vawn sak tih ka hmuh chuan kei chu an room ah ka let leh a, A nu kha thlah rawh, ka va ti zui nghal. Ka pa chuan. Ka insiam tha ang tih thu zawi zeta sawi chu ka hre pha a, mahse ka nu chu a nui hul hak mai. I insiam thatna hian ngai a awh rei mah mah lo maw? Insiam thatna hming hawih hian i rui zing tawh lutuk ringawt. Chuan Buia hi ka fapa ang a ni a, ka fapa nihna a nei bawk a, ka hruai leh hruai loh chu ka thu a ni tiin ka pa chu a chhang a. An sawi awmzia ka hrethiam lo va, mahse hriatthiam tumin ka zawt chuang hek lo. Nghet zeta ka nu puan bih lai chu humin an kiangah chuan ka ding ngawi ve reng a. Ka nu leh pa te hi kan hmuh laiin an inhauh ngai ka hre lo va, ka pa in ka nu chu hauin sawi sa thin mahse ka nu hian vawi khat pawh kan hriatah a chhang let ngai lo. Kut a thlak leh a dawh tawp a, a vin a, a sawisel chang pawhin ka nu chu a ngawi reng mai thin. Ka nu bulah, Nu tinge a pa hi i hau ve ngai lo ka tih khan ka hau thin alawm, zu a ruih lai chuan hau in awmzia nei lo a, a harh fim hnuah ka hau hrep zel, min hlau thei lutuk tia min hrilh thin avang khan ngaihṭha takin ka awm a, kha zawhna ka zawh atang khan ka pa pawhin kan tet lai angin ka nu kut a thlak ngai tawh lo va, Zoremi a puma awm hnu chang phei chuan a sawi sa ngai tawh lo. Mahse chhungkaw pangai takin kan awm emaw kan tih laiin ka nu nun chu a lo ruak reng tih ka hrethiam lo va, mut dawna tawngtaina a chhungkaw hlim a dil chang te khan eng anga thuk nge chhungkaw hlimna kha Pathian hnenah a dil ka hrethiam pha lo. Tunah chuan ka nu chuan a tuar hnem tawh ti ni ngei ang, ka pa hnenah chuan ka hmangaih che tih i hria a, i hriat luatah min zuam zo a nih tak ber hi. Theihtawp chhuahin i lakah pawh that ka chhuah a. Ka thinlung mai ni lo, ka taksa seri siam te pawh theihnghilh tumin i kiangah hun ka hmang zel a. Mahse nang chuan kan tan theih tawp chu sawi loh, engmah kan tan i ti ve lo. I hlawh ve lah ni se, i in zo zel a. Ka kianga hun hman hreawm tih hmel takin harh fimin ka bulah pawh i awm ngai mang lo a. Ka hmangaihna che min zah sak lo va, zu nena i laka ka rilru put hmang hi i thungrulh ai chuan hma lam pan san che ka thlang tawh zawk tiin ka nu chuan ka pa in a vawnna kut chu a dah thlak sak a. Bawia ka lang le tiin an room chu kan chhuahsan a, ka thawmhnaw siam fel tur chuan kan room ah min luhpui zui a, ka naute erawh chu an barbie zawng zawng nen khumah an lo indah diam a. Ka thawmhnaw leh ka naute thawmhnaw chu a chul zualpui a thlang khawm a. A ken loh ho chu nakin a lak leh tur tiin min hrilh thlap hlawm a. Khatih hun lai khan kan unau khan kan hrethiam lo va, ka nu khan ka pa kha chhuahsanin khaw dangah min kalpui dawn tih lah kan hrethiam hek lo. Kan thawmhnaw kan ina a la awm vangin kan zin mai turah kan ngai a. Ka pa kha kan hmu leh tawh dawn lo tih kan hrethiam pha lo. Naupang ngaihtuahna thianghlim chuan nupa inthen awmzia kha kan la hrethiam lo va. Room atanga kan chhuah chuan ka pa chu sitting room ah a lo thu kun lap a. Ka naute pahnih chuan thil thleng man thiam bik hek lo le. Ka pa hnenah chuan, A pa, i lo kal ve dawn lo ami? tiin an zawt a. Muangchanga ka pa rawn hawi chhuah meuh chuan ka pa mitah khan mittui awm ve tih ka hre thei. Marem, tia rawn thawh chhuah rual chuan ka nu chuan, Tawp rawh, a ti hmak a. Sawi ngai sawi nawn reng hi a tulna ka hre tawh lo, min dang suh. A mittui tla chu duh lo hmel zet hian a hru tawk a, keini unau chu min enin a nui lui leh sang a. Chutah ka pa chuan, In tel lo chuan ka awm thei lovang, tun chiah hi min ngaidam la ka insiam tha ang, rawn ti lehin kan awmna lam chu a rawn pan a. Keini unau chuan thil awm dan kan hriat chhun chu ka nu leh pa te an inbia tih chauh a ni. An tawngkam chhuak aw ka vin a nih loh vangin chutia han inhau an nih kan hrethiam ve lo va, an awm ang ang chuan kan en tawp. Ka nu in, Nu ka nihna angin ka duhthlanna ka siam fel tawh a, Ka thlang sual dawn lo tih ka hre chiang bawk a, kan vai kan that tlan zawk nan kalsan che hi a tha ka ti zawk e. He thutlukna ka siamah hian i rem tihna ka mamawh lo va, i ngaihdam dilna ka mamawh lo bawk. Eng ang pawhin min dangin ngaihdam min dil sawmsarih mah la, ka thih tha meuh chhuahin ka kalsan tho ang che, a ti ta fak fak a. Ka pa chu a beidawn hmel tak zet. Thawk a la hawk a, ka nu hmin thei dawn lo tih hria a, keini ho chu min rawn en in kan hmaah chuan a rawn thu hniam a. Bawia, apa hi amah chauhin in kalsan duh dawn em ni? Zanah ka pum lohna leh ta se engtin nge ni ta ang? a rawn tih chuan zawhna mitmengin ka nu chu ka han en a. Mahse ani chuan min en lovin sir lam chu a hawi a, a kawr hmawr chu a seh ngat ngat bawk a. Nang chu i pum a natin a nuin damdawi a pe thin che a, mahse a nu chu a chahin nang chuan i hauh belh zel a tiin ka tawlh hnung a. Ka pa, ka hma kun ngula thu chu ka khawngaih leh khawngaih loh ka hre lo va, mahse ka nu erawh a chah vangin ka khawngaih tak zet tih erawh ka hria. Ka pa chuan ka naute hnenah chuan ka hnena a sawi ang chiah chu a sawi nawn leh a. Mahse ka naute chuan an chhang lo va, ka nu hnung lamah chuan an phei zal zal. Ka pa in, Marem tun chauh tiin ka nu chu a han en leh a. Ka nu chuan ka pa lam chu a hawi tawh lo hrim hrim. Ngawi reng chuan a chhuak zui ta hmak a. Kan unau chuan ka nu chu zui ve nghalin ka pa chhingchhia thu kun ngal mai chu kan hnung chhawn ta theuh va. Chawhnu inkhawm lai ni vangin kan veng chu a reh ruih a. Inkhawm lova tei rawlai te tih loh chu mi kan hmu zen zen lo. Mi kan hmu hnem lo na a, kan hmuh chhun te chuan min en duh em em a, mahse eng an sawi lem lo va, kan kal pel hmawk hmawk a. Kan pan lam tur pawh hre lovin ka nu chu bawr zet hian kan zui ve zel a. Zoremi kal chak thei si lo chu ka nu in bawr chung chung chuan pawm kangin chak zet chuan min kalpui hlawk hlawk a. Taxi a hmuh hmasak ber chu phar dingin veng pakhat hming hi a sawi a. Hmanhmawh tak chuan kan bungrua chu motor hnungah dahin keini unau chu seat hnungah min thut tir a, ani erawh chu driver bul thutna chuan a thu thung a. Driver in kan kalna tur a zawh nawn lai chuan ka lo ngaithla chiang a, veng pakhat hming bawk kha a sawi leh a, mahse chu veng hming chu ka vawikhat hriatna a ni. Min an sawi pawh ka la hre ngai lo va, a kalkawng zawng zawng nen ka la zawh ngai loh vek an ni. Chak takin taxi chuan min tlan chhuah pui a, ka nu leh driver chu an inbe leh zauh thin a, mahse keini chuan an thusawi lam chu ngaihsak tawh lovin kan tlan pelh tak in te chu kan thlir dauh dauh a, ni a sa thain khua thiang bawk a, in bula pangpar te chu an mawiin hmuhnawm kan ti khawp mai a. Thli thaw heuh heuh kara taxi tukverh atang kan han dah chhuah chuan thli fimin kan sam te chu a chhem ham ham a, nuam kan tiin kan unau chuan kan beng chheng khawp mai a. Tukverh ah chuan kan in dah chhuah chhawk sek a, kan thil hmuh te chu kan hmu hauh reng tih hre mah ila kan in hrilh chhawng zel a, kan kawk kual nasa in pakhatin a kawh lai kan hmuh hman loh te chuan hnung lam hawiin kan thil hmuh duh chu hmuh tumin kan ring kan fan tawk tawk a. In lama kan inchhung boruak chu hre chang lo lekin kan la zawh ngai loh kawng chu kan tuipui a. Eng chen nge kan dam dawn tih kan hre lo ang chiah a, kan kawng zawh laiin eng kawng nge a pawh dawn tih pawh hre lovin kan nui leh hak hak thei tawh a. Chumi ni atang chuan a ni, ka kawng zawh tur pawh hre lova, ka hring nun ka daih perh chhoh ṭanna ni chu nu dinhmun ropui zia leh a ropui ang zat chiah a a khirh zia ka hmuh fiahna, pa tel lova khawvel ka hmachhawn ṭanna, engkim bul inṭanna chu Ka pian ni khan bul chu lo inṭan tawh mah se, hriatna ka neih hma chuan kha thil kha bul ṭanna ah ka ngai lo va. Chhia leh ṭha hriatna keimah a lo awm nena khawvela dam khaw chhuah tum a, ka beihna bul inṭanna, engkim lo inṭanna chu khami ni kha a ni. Suangtuah letin khami hun lai kha favang boruakin Zoram a tuam lai a ni a, khua a vawt lutuk lo va. A lum lutuk lo bawk a, a tawk chiah ti ila a fiah ber ang. Tlai lama chhuak kan nih bawk avangin thla pawh kan rualin thlang lam atangin a rawn de chhuak a, chu thla chu kan tlana laia a lo awm ve zel avang chuan min rawn um nia ngaiin taxi driver bulah kan unau khan tlan chak turin kan ti ruai a nih kha. Airbus kan lo chuang ve tih thu ringawt kan unauin kan insawi ran siak lai te, sawi hman loh hlau va kan ka kan inhup sak lai te kha nichin lawk ang mai khan keimah hi khang hun laiah khan ka la inchen tir thei a, khami hun lai boruak kha ngaihruatin ka la hip thei vek a. Thlifim a tamin engkim mai kan hmuh theih chin tawh phawt kha chu anmahni tawkah an mawi em em theuh va, tlang han thlir ila a paw phet mai hlawm a, van dum pawl riai pawh a paw ve riai a, chutiang chiah chuan khang hun laia kan nun hman dan te kha fiah lo ruai hian ka hmaah an rawn inhung leh thin a, lunglenna chuan lumna angin min rawn tuam a. Thli rawn thaw heuh heuh te chuan kan aw ri kal ta te chu a rawn chhem lengin bengah hian kan nui thawm ri a rawn cham tir leh thin. Ngaihruatna beng kha a ngaihawm thin asin. Hringnun kawng khan metal kawng a pawh ve hman meuh lo va, mahnia kawng insial chawpin tlang sang takah khawvel hlawhtlinna leh kraws inphun chu pawh tumin kan chhungkaw tan chempui ka hum ve a. Mahni insata thi leh thau chhuak khawpa kawng sial chang kha a tamin kawng laka chauh lutuk vanga tluk hnawk chang kha ka va han ngah thin tak. Ka nu khan ka pem te kha damdawi min hnawih sakin chakna thu tha min hrilh thin lo sela chu beidawnna ruam atangin eng luh pawh lohna khawvel siam chawpah chuan ka tang reng ngei ang. Ka nu kha ka nu lo ni lo teh reng se minung ramah hian thawk la a. Hringnun kal siam rel a, nun ka hman hi ka ring tawh lo. Hringnun thawnthu bul inṭanna chu a tawp ta.